Basahin ka channel hi in la subscribe lo ni chuan khongai takin min lo subscribe ula chuan ka video te hi khongai takin min lo like in min lo comment sak ve ula haute in comment po kha ka tan lom na tling thin ania tun tum chu loi fing tak mai chanchin ngai thlang u man lai hian thingtlang khote takte pakhata lo nei tu hi awma chu lo nei tu chuan nupui fanau anei lova mi te angin hausalua lo ma se ama to ka in todilin ahlim thin le chu lo nei tu chuan loi fing tak mai hi anaya aminga bounty aphua a loi bounty chu aduatin thian ang mai hiana kom thina bounty po chuan apu tan rin takle tai matakin na athok thina aloi ne na anin ton ma chuan alo nei tu chu ara thei hle thin lo nei tu chuan leila thi anaya ta chuan bounty nen chuan ni tin mai hian na an thok thina leila ta chuan kumtira vei mim an tua kumtop lama bu an tu thin in rin ni ya chuan bazara te kalin an thlai thar te chu an hral thina chutiang chuan an pu tu in ni an mangliam thin lo nei tu chuan aloi chu ha takin chor thin ma se aduatin ei tur tui takle thatak tak apithina chu wang chuan bounty chu athawin adu om em maya azai dam boxi nen khomi te po chuan lo nei tu loi chu an ngaina in an lom thin hle ni chutia kumtam tak an pu tuwa anin zui nu chuan lo nei tu pa loi bounty a po chu alo upa in atha te alo thum zo towa nikhat chu lo nei tu pa chu bazara kalin bounty a pui tu turin loi thar aleya ti chuan bounty ale loi thar chuan ni tin mai hian an pu tan lei chu an le sak thin ani nikhat chu bounty ale loi tharin an pu tan thanem ngai taka lei an le lai chuan bounty chu a chawla tuka tholop lop chung chuan leilet zola chuan atlonok tamaya lo nei tu pa chuan chumini chuan na tho chun zum lovin in lama a ho pui ta zana chuan lo nei tu pa chu a in ngai to na sa hle maya aloi bounty chu atar to in a chak lo zia te chu a hria bounty chu adam rei to don lo ti a hria ta wangin eng tin nge omzel se thang ti in a in ngai to na sa hle atuk zing kho lo var chuan lo nei tu pa chuan aloi bounty chu khodaya hruain du tak bounty i that lai zongin katan rin takle tai matakin na i thok thina tuna chuan i lo upa in i tha te alo thum zota chu wang chuan i lom manatan heram noya hian zalen takin nomla i du namun na pia nga kalin idu du ti toro ti in a chuata ma se bounty chuan apu chu angai em awangin apu kholom panakal tur chu zui mai a hantuma lo nei tu pa chuan bounty min zui ma ta che idam chung rei lo te hi hlim takin mangla ka du ani heng ram noi zau takale amoina luile tlang le ram hring dup mai te hi chenin hlim takin toro ti in nakal san ta apuin nakal san nu chuan bounty apo chu ram noi lampanin akal ve ta chutia akal lai chuan thlefim hian aron chem hewa bounty chuan nuamati in ram noi boruak thiang takne chu a hip wanga a har song hian a in hria
chu ram hnoi zau tak mai chu ei tur hlir mai hian a khatin a hria a kawng sira hnim hnah hring dup leh hnah no tak tak te chu a pet phei zela lui tui thiang tak te chu a in bawk a nuam a ti in a hlim hle mai a chutia nuam ti em mai a a tei vel lai chuan khua lo thim dawn ta mai a zan lam cha zong ching hnia te chu an lo u chua mai bawk a bounty a chuan mun him tak ramsa sahel ei chi laka ka himna tur hmuna ngei ria ka ngai dawn ani hi chuti lo zong ching hnia le sakai ten min hmu lo chuan min pot somin min ei zo vek du nge yang le tiril rupa chuan a ria na tur hmun him chu a zong ta naki na chuan puk lian zet mai hi a hmuta a chunga an lu chuan a zawin a lo lum nuam hle mai a hei nge hi ria nan chuan a that dawn hi a lum nuamin rual le thlipui laka po kahim nge yang ati a chumi zan chuan chu puka chuan a riak ta a tuk zi ngan tho chu puk kianga chuan dil tui thiang tak mai hi a lo tling boka bounty chuan helai mun hi chen len nan mun thatak ani don hi ria na tur puk nuam le him taka oma a bul loka dil tui tu huna in tur om bok nen ei tur la ni se nim hring ei zo sen rual lawin a hual vel boxi atirel ru sau sawa chumini atang chuan chulai puk le a che vela chuan a khosata chota ma se chulai muna chuan sihal fing phakar tak mai hian bounty a chetla zong zong chu nimbuk phe na tang hian alo en thlathina bounty a chu tuile ei tur aniang nar ti hriat tak mai hian a thau mum kung mai boxia sihal chuan bounty a sa chu a ei chak hle maya chilpu zoi hian ni tin mai chuan a en thlachin ani ma se chu loi thau mum kung mai chu tharuma a hne don lo ti a hriat sa awangin a bei mai ngam boxi lova tum khat chu sihal fing phakar tak mai chuan ti dan tu rangai to ta a he loi thau tak mai hi a fing lo in fia phot te ang loi a tak alo ni lo chuan kabum manga asa hi zanri atan kamang don ani atita a abi ruk na nim bukka ratanga ron chuakin loi ne na chuan hey nang mi khol kha helai muna hian enge iti ni an ti thor maya bounty a chuan helai muna hian ni tin nim hring pet turin ka kal zi alom ho mi khol chu kani ho lo mai nui zat thlak chuan ti phain anui ta hok maya sihal chuan nui so deuh tak mai hian loi tereuh te nui zat thlak tak mai ini reuh hi a kei hi ram noi lalpa kani a ka thu hi a chia a tha in i zomin min za hle turani kapu ka te i lo khosa vei roka ram noya ram sa zong hi ka za ngai na awang chawa nungdam an ni asin nang po hi nungdama lo omzel idu ani chuan ka thu in yom turani a han ti vei roka loi bounty a chu alo a big silova nang sihal te takte hian kei loi lian tak mai hi te takte te mi han ti vei roka mo i thu soi zong hi oi turin min ring em ni ram noi lalpa ini lo ti te chu ka hra chiang ve khop mai chu wang chuan voi khat ma mi ron ti boi to suang che ti pa chuan sihal chu akal san ta dei maya sihal chuan thin rim le zak
tak chung chuan a en zuya eng tik ni ya ema chuan phuba kalalange yang mole tiril rupa chuan akal liam ve ta bounty chu ain ngai to na sa hle maya kha si hal fing phakar zet mai khan kaum dan zong zong milo en thareng ani mo karia na mun tenen lam a hraveka tuna ka chen na pu khi ram noi lal pa ta ani tak tak chuan eng tika nge aron le don ka sa si lova tuna china chuan film khur taka ka angai don ani hi atiril rota a zan khat chu bounty chu puk chunga ha dam taka amut lai chuan pona hian thom tri bayom em mai hi a hreta thut maya puk chunga ong te takte atang chuan a han bi dek deka ral khat atang hian lim thalian tak mai hian a chen na puk aron pan nai zel mai chu a mutamaya aril ruin chu si hal fing phakar buk chu aron kal le pek ani mo miron ti thaye te ati veini local te se tia ain ngai to lai chuan lim thla chu aron nai zela thla enga chuan chiang takin amu theita a sakai lian zet mai hian aron pan nai zel ani ti a hriat chuan bounty chu lawin a khur ta chiam maya Nilo tuna song kathi don ta so sakai lian zet mai son min pasom vekin min eizo vek don ani su tlan chia po ni la thui ka tlan man to don si lo tia ain ngai to lai chuan ti dan tor angai to chuak ta o tuna hian pu chung thim taka ko ma so sakai son min mu thei lova ma se kai chuan thleng hnuaia so sakai so chiang takin ka mu theia chu wang chuan chi ai mai lovin ka sahim na tur ka ngai to don ani atita sakai chu aron nai zela pu karon nei ta hle tia chuan bounty a chuan puk chung khok rum khop chuan he muna hian tunge ama chawa ron kal ngam chu eng thil diklo nge I chunga thleng ia ta emni a han ti a sakai chuan puk chung atanga chu thom ring le tri bayom em mai an hriat thut chuan phuzok pa hian ading ta chot maya bounty a chuan enga nge idin mai ni ron kal zel ro sakai khongoi thlak omte nangni ang hi ka chatui beralo min ni karil atramania zanin zanri po kalai lo hi ati thum dut mai sia sakai chuan chu engram sa nge ni ngai ke ni sakai me po cho atan min ei thei ani chu ram salian le tri bayom tak zong ani don chu kasahim na ka zon vat angai don ani chu ti pa chuan atlan chheta dei maya chumi zan chuan bounty chu tui takin namuta a nikhat chu sakai le si hal fing phakar zetaka ram noya anin tok ta lo maya sakai chuan o nang si hal khongai thlak karil atram to boka isa hi tui viau don lo ma se kai mai che angai don ani hi ti pa chuan se atum tamaya si hal chuan ngoite lalpa min ei main thil shil tur che kanai ania atia sakai chuan soi fatro karil atram to ania a han ti khura si hal chuan lalpa iril la tram ani zongin kei aya satui le thau tha lian thabuk si omna ka ko muang che ani chu loi thau tak mai ania I chen na pu ka khan izin lanin halo khosa chara
ka en thani tin thrin alom a han tia sakai chuan do su nang si hal fing phakar hian mi bum itum mem ni kha kapu ka khan ram salom tak ka omani keini ram noilal pa sakai temeu po chu atan ai thina a han tia chu ve le si hal chu anui aza a anui ta hok maya in sum man lek lo hian nang sakai thuak thol pa loi mai lawin itlan chia ani mo chu loi chuan a musit ngotang che ati ta bor maya sakai chuan sakai thuak thol pa te mi ti vai mo I tong kam kha fim kur le ro ani lo zongin ka se hlum chenga isa kha ka I zo vek mai tur sin ati ta khur maya si hal chuan lalpa min ngai dam te khai loi mai hlawa itlan chia kha kanui azalutuka ka in sum zo lo pekalom le atia sakai chuan kapuk lo lo tu chu loyani iti tlat si chuan enge fin fi ana inai a han tia si hal chuan lalpa fin fi ana han mu mai thei che chu kanai hau lo mai ma se kathu soi hi ring lo ani chuan I kong le ka konga hrui thlun zom mila puka chuan kalu tanga miron zui zel don nia ma se lalpa chu loi chu puka lo nge yani chuan kei hi min chhuah zale nang che atia sakai chuan ole niang miang adita ti chuan si hal le sakai chuan an konga hrui chu thlungin loi omna puk lampan chuan an kalta a si hal chu aruk hian alim hle maya arel ruin tuna chuan he sakai hian min ringin kathu soi apiang oi to dona baka ma na khan he loi in ti feng zet mai hian zak takin min siamani kha tuna hian aloman chu kan pe ange ti pa chuan anui ro ver maya pu kan va thlen don chuan bounty a chuan kote takte atang hian alo bi thale reng to a chutia sakai le si hal konga hrui in thlun zoma ronkal a mu chuan thil omzia chu a hrethiam ngal vek maya bounty a chuan chu si hal chu finga in te hle mai mo vo in hian zirlai poimo tak kan zirti range atita a puka an lu don chuan si hal chuan lalpa kalut masa anga miron zuyang che eng ma hlo turom lawania tlan che hau suang che ati sau sawa si hal chu puka lu atum lai chuan puk chunga tang chuan oring takle khok rum mai hian nang si hal mol kha sakai pani ron hruai ro kati ani lom ni engwang in nge ka thupek zom lova pakhat chia iron hruai ni karil atam zia hi I hrelo ani mo tukin zinga po choka I to lo eng po chuni se kha sakai kha kanena ron hruai vatte asa kan ei ngal teang ati thum ta tut maya chu ve le sakai chu si halbula chuan nang hian mi pum ani mo ani tan son I lo thok reng zuk nia atia si hal chuan nilo ti pa a thil omzia soifia atum lai chuan sakai chu lau hlopin atlan cheta chiam maya si hal chu leya anuk ta hrep maya atopa chuan a nuk lum ta der maya atop ta